ho hmain Pathian thuchah lo ngaihtuah tlang dawn ila chuan inghahna tur Pathian thu tawi te tein hmun hnih ah an chhiar ang a. Hmasa zawk atana chuan Kolossa Kolossa bung hnih chang 13 thu kha kan chhiar ang a. Tichuan, Philippi bungli chang 32 thu kha kan chhiar leh dawn a ni. Kolossa bung hnih chang 13 Pathian thu thianghlim chhiarin lo ngaithla ang u. Tin, nangni bawhchhiatna te leh taksa a serh tan lohna tea thi in nih lai khan Krista rualin Pathianin a ti nung cheu a. Kan bawhchhiatna zawng zawng a ngaidam a ni. Hianin an bawhchhiatna zawng zawng a ngaidam a ni. Efesi bungli chang 32 chang pawh ber kha. Efesi bungli chang 32 thu. Pathianin Krista a a ngaidam cheu ang hian ngilnei tak leh zaidam taka indawh tawnin in ngaidam tawn rawh u. Pathianin Krista a min ngaidam angin chu a ngaihdamna changtu te chu in ngaidam tawn turin min ti a ni. He vawiin chawhnuah hian Pathian thua kan inphaw tlanna kan thupui atanah chuan Pathian ngaihdamna tih hi hmang ang a. Pathian khawngaihna te, ngaihdamna te, a chhandamna te a puitling chin ten kan hre ve lem em a. Amaherawh chu rilru thar pein Pathian nen a thu a inpawlna thar, malsawmna thar dawng thei turin kan rilru kan ngaihtuahna te taima takin Pathian thua seng tlang dawn ila a thuchah te hmanga Pathian nena inpawl tlang turin kan ngaihtuahna te Pathian lamah i buatsaih thar leh ang u. A thu kan chhiar te Pathianin kan zavai atan a tharin mal min sawmsak rawh se. Ni lo tawngtai leh ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu i thuchah te vawi tam tak kan sawi a, kan ngaithla thin a. Vawi chawhnuah hian a tharin kan hnenah nangman thu sawi leh la. I Fapa Isua Krista min ngaihdamna hlut tak mai hi vawinia hian kan thinlungah, kan zavaia thinlungah a lo thar leh theihna turin i thuchah kan sawi te hmanga kan zavai hian thlarau hmun kha kan inkawl a, kan rilru kan ngaihtuahna te i lamah min hip sak leh tur chein min hmangaihtu Lal Isua hmingin kan dil a che. Amen. Mahni deuh atang khan ka ri tlang ve a, chang chang chuan han khuh te ngai a, lo khuh pah mai thei a. Le umm a thusawi thiam lo tak tanah pawh hianin Pathian hmangaihna chungchang te leh ngaihdamna thu han sawi te hi chu sawi thiam lo mah ila a ngaihthlak hi nuam ve hrim hrim a. Ih mihring tena kan mamawh em em chu ngaihdamna hi a ni. Pathian leh mihring inkarah te, tin mihring te leh mihring te inkarah te inremna awm thei tur chuan A pawimawh hmasa ber chu ngaihdam na hi ni. Chuvangin ngaihdamna hi a kan mamawh a, a hlu em em mai a. Vawiin chawhnuah hian chu thuthu leh pawimawh tak mai ngaihdamna thu chu kan sawi dawn a, chuvangin hlawkpui ngei tur pawhin ngaihtuahna tak tak lo seng tlang dawn ila. Chuan a hmasa berin engvanga ngaihdamna chu mamawh nge kan nih tih hi lo tarlang hmasa dawn ta ila. Engvang nga ngaihdamna chu mamawh nge kan nih? Hei kan hriat hreuh angin Eden bawhchhiatna vangin Pathian leh mihringte inkarah chu bawhchhiatna Thu awi lohna sual chu a tlak zeh tawh avangin chu sual chuan Pathian leh mihring kha min then hrang ta tlat mai a. Pathian leh mihring inkarah thu awi lohna sual a tlak zeh tak avang chuan chu sual chuan min then hrang ta a. Chuvangin mi zawng zawng hi ngaihdam ngai misual kan lo ni vek tawh a ni. Hei hi kan ngaihtuah chian chuan kan dinhmun a chhia a rapthlak em em mai a. Psalm 51 sangah khan khawlohna din sual a pai kan hnute pum chhung atang rengin khawlohna din sual sa a pai kan ni a. 58 chang thumah phei chuan ti hian a ti a, Misuak sual te chu an nu pum chhung atang rengin Pathian laka thenin an awm a, a ti. An pian ve leh dawt thu sawiin an vak bo thin a ti tawp mai a. Engvangin nge vawinia hian a Lalpa hi kan vah bo san a, engvangin nge thil sual chi hrang hrang te kan tih thin kan tih chuan hei hi Eden bawhchhiatna sual rah kha a ni. Chuvang thil sual kan tihna chhana chu kan thlahtu Adama atang khan Eden huan atang khan sualah Kan lo tlu tawh a, khawlohna din sual a pai kan nih avangin kan lo piang chhuak a, kan rawn thlang lian a, sual kawng kan zawh ta thil sual chi hrang hrang te kan lo ti thin a ni. Rawngbunga chang 18 ah chuan mi pakhat bawhchhiatna avangin thiam loh chantirna chu mi zawng zawng chungah a lo awm tawh a ti. He khawvel a thiam loh chan pawh hi a rapthlak a nia tur. Chatuan atana thiam loh chan tirna rorelna chu mi zawng zawng chungah a lo tla ta a. Bungthum chang 23 ah chuan mi zawng zawng misual an nih vek tawh avangin Pathian ropuina an thleng phak ta lo a ni. A hetiang sawi liam mai hi chuan i a rapthlak zia te pawh hi kan hre chhuak zo lo mai thei a. Amaherawh chu a chang tawh te chuan in hria ang a, a thiam loh chang chatuan a boral tur Hremhmun mai dil a tla tur ka ni tih kan han hria, kan han inhria a, a Pathian thu atang Thlarau Thianghlim ina thiam loh chantir a kan nunah an thlen meuh chuan kan nun hi a kun ngaih mai a, a mut thei tawh lo a, khawvelah hian engmah it leh awh chak emaw duh dang kha kan nei tawh lo a. Kan thinlung zawng zawnga a zawng zawnga kan duh chu pian thar chhandam nih ve ka van duh em kan ti a. Chutianga sual nih inhriatna atang chuan nikhat a va rei em turu. Chuvangin helaia Pathian ropuina an thleng phak ta lo a tih hi Pathian a ropuina hmun, Pathian hnen chhun zan chaw lo avang tirhkoh te a ngil tena a thianghlim e, a thianghlim e tia an chawimawi tlut tlutna hmun Pathian hnen khi kan thleng zo tawh lo. Chuvangin kan chan chu a va rapthlak em? Chatuan a hrem hmun mai dil a kal tawh mai tur kan ni. Chuvangin Pathian ngaihdamna atang chauh lo chuan a hnen kan thleng thei tawh lo va, chhandamna kan chang thei tawh lo va, kan dinhmun hi a rapthlak em em a ni. Chu chu ngaihdam kan ngaihna chu ni a. Chutiang anga misual thiam lo chang ngaihdam ngai ka ni tih inhretu nun hi chuan Pathian ngaihdamna hi chan a duh a. Chu ngaihdamna chu a tana a thu mawi ber, thu hlu ber a ni. Chuvangin a chang tawhte chuan kan hre theuh ang tiru. Misual thiam loh chang thi tur ka lo ni tih hretu tanah chuan ngaihdamna tluka aw mawi leh ri mawi, thu mawi hi awm thei lo a ni. Chuvangin chu ngaihdamna chu kan mamawh em em a, chu Pathian ngaihdamna chu he Lalpa zanriah kan kil thin hian min kawh hmuh a ni. Pathian ngaihdamna, Pathianin a khawngaihna min ngaihdam dan hi kan phu loh khawngaihna a ni. Ngun deuhin lo zir chiang ta ila. Pathianin a min ngaihdamna thuk zia kan phu loh khawngaihna avang ngaihdamna a ni a. Dan hnuaiah chuan chanchin tha Mathai ziak bungrukah khan lo en ta ila, dan hnuaiah ngaihdamna ve thung chu hetiang hi a ni. Bungruk chang 12 ah khan keini pawhin kan thil batute kan ngaidam angin kan bat te min ngaidam ang che tih a ni. Helaiah hian dan hnuaia ngaihdamna zirtirnaah chuan kan bat te hi min ngaidam ang che. Keini pawhin kan thil batute kan ngaidam angin a ti a. Chu, keimahnin kan chunga thil tisualtute leh kan lei batute kan ngaihdam anga Pathian pawhin a min ngaidam ve tura phut a ni ta nih chu. Dan hnuaiah chuan kan ngaihdamna ang chauh zela ngaihdamna chang tura zirtir kan ni dan hnuaiah chuan. Mi i ngaihdam dan te, mi kan ngaihdam dan te, mi engzat nge kan ngaihdam tawh, kan chunga thil tisualtu te vawi engzat nge kan ngaihdam tawh, tin chu kan ngaihdamna chu Ngaihdamna a tling em? A anmahni an fel viau avanga kan thinrimna kha lan chhuah tir a remchan loh avanga tilang chhuak lo va insum mai te nge kan nih? Er let leh tur awm lova a tawp khawp thleng a ngaidam kan ni em tih te. Mihringin a ngaihdamna a hman dan te leh a hman zat te, keimahin a ka lo hman dan te ngaihtuah ta ila, ka ngaihdam ang chauh zela Pathian hian min ngaidam tur hian Pathian hnenah hian kan tawngtai ngam em? Chu chu dan hnuai zirtirna a ni a, chang 14 leh 15 kha han chhiar leh ta ila, 14 leh 15, Mi an bawhchhiat te in ngaihdam chuan In pa Vanamin a ngaidam ve ang che u, tah hian condition a awm ta. Mi an bawhchhiatna te in ngaihdam chuan a ti, ngaihdam chuan a awm a, ngaihdam loh chuan a awm ta nih chu. In pa Vanamin a ngaidam ve ang che u, Nimahsela, an bawhchhiat te in ngaihdam si loh chuan in pa in in bawhchhiat te a ngaidam bik lo vang tia derhkilh a ni. Ha aiah ha, mit aiah mit. Dan hnuaiah chuan min rawn beng a nih chuan ben let ve tur a ni. Thungrulh thap thap zel tur a ni. Chu chu dan hnuaiah chuan a ni a, chutiang ang chuan dan hnuaia ngaihdamna chu keiman midang ka va ngaihdam ang tawk velin Pathian hian min ngaidam let dawn tihna a ni a, mi ka ngaihdam avangin Pathian pawh min ngaidam ve dawn tihna a ni ta a ni. Chu chu dan hnuaia zirtirna a ni ta. Amaherawhchu Pathian khawngaihna in a min ngaihdamna hi chu. Keimah in a midang ka ngaihdam taihmak em avanga min ngaihdam letna emaw? Midang te ah ka ngaihdam thin avang hian Pathian hian min ngaidam let a ni lo va. Midang ka ngaidam thei lo a, a ka tling lo em em chung hian, ka phu lo em em chung hian a khawngaihna avangin Pathianin a thlawnin Krista ah min ngaidam a ni. A ropui turu kan phu lo malsawmna a ni. Efesi bungli chang 32 kan chhiar takah khan Pathianin Krista a ngaidam chu ang hian a ti. Krista avang chauh a ngaihdam kan nih chu. Keimahni felna leh tlinna te kan phuna avang ni loin Krista avang chauh a khawngaihna ngaihdam kan ni a. Helai tak hi vawiin kan zir chian atana kan duh em em chu ni a. Engtin nge Krista ah chuan min ngaihdam tih laia hi kan ngaihtuah thar a pawimawh hle a ni. Mihring tena ngaihdamna kan kan ngaihdam dan kal hmang nga hi chu hremna tur laka ngaihdamna a ni. Kha hremna kha enge kan sut sak emaw chu hremna chu kan lak kir sak emaw kan lak kir sak khatiang ang khan mihring tena i kan ngaihdam danah hi chuan hremna tawk tur khan kha a hremna tawh tura kha kan lak kir sak kan lak kir sak khatiang ang zawng khan i kan ngaidam thin a ni. Mahse Pathian ngaihdamna erawh hi chu thuthlung hluiah en ila, thuthlung tharah pawh en ta ila, aiawhna aiawh hremna a thlen tir tho tho. Hremna tel lo hian Pathianin thuthlung hluiah pawh thuthlung tharah pawh ngaihdamna hi a hmang ve lo. Hei tak mai hi vawiinnia kan zirchhuah thar leh kan duh tlai chu ni. Aiawh hremna thlentir thona hmanga ngaihdam kan nihna laia hi vawiinah hian he khawngaihna dawhkan kiltute hian kan hriat kal leh a pawimawh a. Thuthlung hnuaiah khan Leviticus bungli chang 35 te khan kan en chuan inremna tur atan remna thil hlan atanah khan beram an hmang a. A thau ten la a, chutiang chuan a kawchhung ten phawrh vek a, tichuan puithiamin a hal ral ta a. Chutiang a intih chuan Pathian nei Pathian ngaihdam min ni ang tia zirtir an ni a. Kha Pathian ngaihdamna kha an chang theihna tur chuan ranin aiawhtuin ranin a tuar a ngai tlat. Chu thuthlung hluia a ran hlan thin khan thuthlung thara Lal Isua Krista Kraws maichama kan tana a inhlanna tur hlimthla a ni. Tichuan, Puithiam Arona chuan Leviticus bung 16 chang riat te kan en chuan, Puithiam Arona chuan kel pahnih chungah thum a vawr ta a, a thum vawr chu pakhat chu Lalpa chanpual a nia, pakhat chu Azazela pual. Tichuan, chu Azazela pual sual aiawhtu tur, sual phur botu tur kel chungah chuan a mi Israel fate Khawlawhna te, an bawhchhiatna te, an sualna zawng zawng te kha puithiam chuan kel chungah chuan tikhan a a kut nghatin Israel fate sualna zawng zawng kha an chham ta a, kel chungah chuan a nghat ta vek mai a. Tichuan chu kel chu thlalerah tikhan a a chhuah ta a ni. Tichuan chu kel chuan A mi Israel fate sualna zawng zawng kha thlalerah te khan a a phur bo ta, a kal liam pui ta. Tichuan, Beram thau te chu hal thil hlanna atan an hlan an hal ral ta. Chutiang an tih chuan Pathian ngaihdamna chu an lo chang ta thin a ni. Chu chu Johanan a lo hmu lawk a, tihian a lo sawi a, Ente u Pathian Beram no Khawvel sual kalpuitu tur sawk a lo ti. Pathian beram no Lal Isua hi khawvel sual kal bo puitu, nang leh kei sualna zawng zawng phur bo tu. Chutiang chuan Pathian ngaihdamna chuan aiawh hremna hmanga ngaihdamna a ni tlat mai. Hebrai bungkua chang 22 ah khan thisen chhuak lovin ngaihdamna reng a awm lo ti. Thisen chhuak lo chuan ngaihdamna a awm lo nih chu. Chuvangin, ngaihdama kan awm theihna tur chuan nang leh kei aiawh a hremna tuartu a awm a ngai a, chu hremna hmanga ngaihdamna chu buatsaih a tum tlat Pathian in. Chuvangin Isaiah bung 53 chang nga leh chang rukah chuan ani chuan kan bawhchhiatna te avangin hliamin a awm a, a ti. Kan khawlohna te avangin vuak hi tlinin a awm a, kan thlamuanna tura thununna chu a chungah a tla a, a vuakna vual te tihdamin kan awm ta. Changrukah chuan kan zaian beram angin kan vak bo a, mahni kawng kawngah kan peng theuh a. Lalpa chuan ani chungah chuan kan zakhawmna chu a nghat ta a ni. Khawvel sual zawng zawng kha. Mi zawng zawng sual mawh chu a Fapa Isua Krista chungah chuan a nghat ta. Lal Isua'n nang leh keia sual mawh kha a Pa Pathianin a mi hmangaihna avangin a Fapa Isua Krista chungah kan zah khaw lohna chu a nghat ta a, sual reng reng hre lo. Thlemna tin reng te pawh tawk tawh sual erawh chu sual lo. Lal Isua Krista chungah chuan kan zah khaw lohna kha Pa Pathianin a nghah tak avangin keimahni avangin Isua Krista chu sualah siam a nih thu Korinth thawmhnih bunga chang 21 ah min hrilh a ni tel. A mihring te ah chuan kan nih lohna pui min han puh te hian a na ni turu. Thil ho te ah pawh kan sawi lo pui chi chuan a sawi an tih chuan helai hi a na em em a ti lo. Kan nih lohna pui kha, kan tih loh pui kha a ti a ni tih a sual zawnga mi na min puh a, dawt a min puh chuan kan na em em zel a ni ti lo. Chuvangin min hmangaihtu Lal Isua'n kan tana a tawrhna chungchangah hian A, an ngaihsak te, a vuak a tukna te, kraws a thihna te kha a a na viau mai tur. Mahse chung zawng zawng aia Lal Isua tana na ber chu maw? Sual reng reng hre lo mi sual ber ang che deuh a puh a nihna kha a tan a na ber a ni. Chu chu min hmangaih avangin nang leh keimah avang hian kan sual mawh chu a phur a, amah chu a inbel ta. Eden bawhchhiatna sual mawh zawng zawng chu Krista chungah Pa Pathian chuan a nghat ta vek a. Chuvangin Krista chu Thingan Shillong Cross-ah misual nungtlak lo te an khenbehna hmun Cross-ah chuan khenbehin a lo awm ta a. Sual mawh phurin Cross-ah chuan a lo thi ta a ni. Chu Galatia bung thum 13 ah khan Krista chu kan aia ang chhe dawng lo niin a ti. Dan ang chhe laka ta min tlan chhuak ta. Lal Isua'n min hmangaih avangin a hmangaihte kan dam theihna turin hmangaihtu chuan a hmangaihte tuar ai kan sual mawhpuiin anchhedawng thihna kraws-ah chuan a thi ta a. Chu tak maia chu Thawmhnih Korinth bunga chang 14 bi-ah khan kan en chuan mi zawng zawng thih aiin mi pakhat a thi a, Chuvangin mi zawng zawng chuan thi a ni. Lal Isua Krista Kraws-a thih khan kan dam ngawt lo. Mi zawng zawng thih aiin mi pakhat Isua Krista chu Anchhedawng Kraws-ah a thi a, chuvang chuan mi zawng zawng chu an thi a ni, a ti. Aiawhna hmangin Kraws-ah khan nang leh kei hi kan thi tawh. Kan thih chhan chu Eden bawhchhiatna avangin ang che dawm. Kraws-ah kan thi tawh nih chu. Chu chu aiawhna hmangin thi a puan kan ni ta. Chuvangin, a fapa Lal Isua'n kan sual mawh zawng zawng pura Kraws-a a thi a, a tuarna kha Pathianin sual thuah a rorelna chu ni ta. Mi sual chu ka hrem a, ka ti hlum ta. Sual chu ka ching lo ta, ka ti hlum ta, a ti a. Chuvangin, aiawhtu Krista hmangin Kalvari tlang Kraws-ah khan sual thuah rorelna chu AD 30 khan peih fel, zawh fel a nih tawh avangin Pathian hian Eden bawhchhiatna avanga sual thua rorelna i chatuan pawn a nei dawn tawh lo a, AD 30 khan an zo vek tawh. Chu aiawhtu Krista tuarna hmang chuan vawiinniah hian ngaihdamna kan lo chang ta reng mai. Chu chu ni Pathianin min ngaihdam dan a chu. A tawng a pui tih hian direct in min ngaidam ngawt a ni lo. Aiawhtu hremna hmang tho tho in ni min ngaihdam ni. Chu Pathianin a min ngaihdam tawhna chu keimah ngei hi ngaihdam ka ni tih inhria lawm em em a chu Pathian min ngaihdamna thu chu lo thlamuan puitu Hahchawh nan a lo hmangtu keimah nge i min chhan dam a ni tia Pathian lawmna lo hahchawl ve thei tawh a, lawmna lo chang ve thei tawh a, lo thlamuanpui ve thei tawh tu ringtu apiang te hi Krista Pathianin min ngaidam ta nih chu. Vawiinah hian chu khawngaihna eng tluka mi sual leh mi bawlhhlawh pawh ni sela, a Fapa Isua Krista Pathianin min ngaihdam tawhna khi a lo lawm ve apiang te hi Krista Pathianin chatuan atan min ngaidam tawh. Chatuanin thiam chang nge chang lo tiin sual chungchang thuah rorelna kan chungah Pathianin a thlen tir dawn tawh lo. Vawinia ringtu chu vawiinah hian thiam chang a ni. Chatuan atan thiam chang kan lo ni tawh. Chu Pathian ngaihdamna chu a hnu leh awm thei lo tura tih tawp a ni. Mihringte ngaihdam ang a ni ve lo. A tawp tawh. A er let leh tur awm tawh lo. Fakla siamtuin ti hian a lo ti a. Ka sual man bat kim min tlak zo a ti. Van lehkhabu ah an thai bo, min thing leh tawh lo ang a ti. Isua Krista thisen ah Pathianin min ngai lo tawh a, chatuan pawn min thing dawn tawh lo. Chu chu Kolosa bung ni chang 13 ah kan bawhchhiatna zawng zawng te min ngai lo a ni. A Fapa Isua Krista avang chuan ngaihdamna kan lo hmu ta. Chuvangin chu Pathian ngaihdamna changtu zawng zawng te chu dan hnuaiah chuan kan ngaihdamna ve chu mihring ngaihdamna tling lo tak a ni. Khawngaihna hnuai erawh chuan Krist Pathianin Krista a ngaidam chu ang khan nangni pawhin ngaidam ve rawh u min ti ta. Chuvangin vawinia hian ringtute hi ngaidam ngai apiang te hnenah chuan Kristan min ngaidam ang khan kan unaute ngaihdamna mamawhtute pawh ngaidam ve turin vawinia hian min zirtir leh ta a ni. Chuvangin Pathian Pathian ngaihdamna changtu kan nih chuan Kan unaute ngaihdam ngai an awm em? Ngaihdam ngai apiang te pawh Krista min ngaidam ang kha ngaidam let ve tura zirtir kan ni a. He Lalpa Zanriah khawngaihna dawhkan kan kir thin hi Pathianin a Fapa Krista min ngaihdamna, a taksa leh a thisen Pathian nena kan inremna, chumi zarah chuan midangte ngaihdam ve theihna Krista rilru kan lo pu ta. Chutiang ang chuan hei hi Pathian nen kan inremna a ni tih hria a, kan unau ngaihdam ngai apiang te pawh ngaihdamna rilru nen he khawngaihna dawhkan hi i kil ang u. Lalpan a thu hman min sawmsak rawh se. Kan thil pek kha.